Awle thinlung hliam tih kha bung tawpna ber a lo ni ve leh ta a, a ziaktu Lawmkimi hnenah lawmthu ka sawi a, min ngaihthlak saktute hnenah thinlung takin lawmthu ka sawi bawk e. Engmawi sawi kha, nang hi i rai a maw? Ka pasal nu in ka room a rawn lut hian a ti a, mak tihna leh thinrim hmel deuh hian min en. I hresual a nih chu. Lo rai pawh ni ila enga tan vak ngei tih lo buai suh ka ti ve hmiah. Tumah hi ka hlau tawh bik lo. Ka thiannu nu a nih vangin ka zah a, ka chhang let ngai lo. Min zuam a, min ngaihnep pha nih pawn ka dem hran lo. Tunah hian i fa kha ti tlang che. Kei hian ka pawm ngai dawn lo tih hria ang che. Ka fapa fa pawh ni lo thei. Midang fapai chung hian nang hian ka fapa fa anga sawi te i tum a nih vaih chuan maw? a ti leh a. Min hua ka hria. Mahse khatin ka naupai chungchang ka sawi tawh sung che. Tu fa pawh chu lo ni se. Ka ta, keima fa. Lo buai ve vak suh, ka ti leh a. Zak thei lo, tih leh ka hmaia min ben a rual a. Nang tual thattu mai mai. Ka fanu kha min pe let rawh. Ka fanu ka duat, ka naute kha. A hmel pawh hmu lovin a boral asin, i hria em? Ka na asin, a ti leh a. Ka buaina tur a nih loh chu. Thudik chuan lanchhuah hun a nei ngei ang tih zawngin ka chhang a. Ka fapa hi kalsan vat ang che. A nupui hual pawh tunah rai mek a. Hmeichhia ve tho i nia, i hriatthiampui ngei ang chu. A nui suk a. Chuan damdawi hi ei ang che. I naupai hi i hring chhuak tur a ni lo. Chu chu theihnghilh loh, theihnghilh lo la. Tu maiin kan lawm dawn chuang lo. Nge nia i hring anga kan la zawk dawn a tih chuan rapthlak ti lutukin ka en. Min thlah vat rawh. Eng thil nge mawi tih le? Nang hian ka naute hi min tih nat sak ngai lo vang. Chutiang bawkin kei pawh ka tuar hnem tawk tawh. Min thlah vat rawh ka ti leh a. Lo man bet ang che u, ka sawi kha. I pum a naute hi i hring dawn lo. Nakina min la rawn tih nakinah min la rawn ti buai lo vang tih pawh sawi theih loh. Chuvang chuan damdawi hi i ei ang tih leh ka ka chhunga rawn dah chu tum a. Min man bet nghet bawk si, ka tal vak vak a, ka chau tawh tak zet. Ei rawh, vin zet hian a ti leh a. Eng thil ngeng tih kha rawn ti hmuk tu chu rum zet hian ka lo en a. I lo kal chu tha e. He nu hi damdawi hi ei tir ang che. Kei hian ka pawm ngai dawn lo va nia a tih chuan. Engmaw chuan eng damdawi nge pek ngai? Mak tih hmel deuh hian a ti a. Ani chu enah i nupui I duh tak, i ṭan em em hian nau a pai ka ti nih chu a ner nawng a. Thil tenawm sawi ang mai a ni. I fa nge tih pawh hriat loh. Kha leh chen incheng dun a, room pakhatah, khum pakhatah. I rai lo char char a, tunah i rawn rai leh thut bawk a, a nui hak. A tawk eng pawh ni se a ni hi, tumah hian inkhawihin intina ve thiang lo ka tih tawh kha a ti ram hmak a. Ka hma zawnah tak a rawn chhing chi a, min en reng, ka lo en let ve kar bawk. Ngawi reng chuan chuti chuan kan awm a, chuan i rai a maw? Tu fa nge? Ka nui hak a. Ka fa mawle lo buai suh, i duh chu i hmu zel em? Ka hna hnem tawk tawh viau a nia. Chuan i nu emaw i nupui la ni mai tur pawh kha hrilh ang che. Ka en liam ve mai mai tawh dawn lo va nia. Tunah leh lek phei chuan ka pumah hian nunna te tak te awm tawh. Tuman an tihnat ka phal ngai lo bawk ang. Min khawih suh ka inbuaipui thei. Khatiang anga that der kha maw? Min ngaihtuah awm tak anga awm pawh kha a ngai lo ka tih takah chuan a kut chu la let zal zal a. William POV. Bro, nang hian ani kha i hmangaih tih pawm tawh mai rawh. Ka thian paina tih chuan ka hmangaih ang maw? A teuh lo mai. Ka nau thattu nih kha i theihnghilh ta em ni? Ka ti hmuk a. Anih chuan kal tir rawh. Hetiang anga awm tir reng lo hian I nau pawh khan hria se, hmu ta se chuan a lawm bik lovang. Chuan thu dik tak chu zawn chhuah tum zawk rawh, i tlai hlauh vang e. Sawi theih ka nei lo, mahse i duh lo a, i hmangaih lo tak zet a nih chuan kal tir tawh rawh tih pahin a chhuak a. A teuh lo, kei hian ka hmangaih ang maw? Min duh lo. Ka duatna, ka ngaihsakna pawh duh lo tu hian mipa dang duh leh hmangaih a nei bawk a, hrep tak chuan. Tunah a rai a, tu fa nge ni ang? Zalen maw? Ni e, hun tlem te bak a awm tawh lo. Chutih hunah chuan engkim a danglam vek tawh dawn si a. Khawia kal ngei tum? Ka nun a tih chuan, Lo buai suh, tih zawngin ka chhang. I nu ka nih hi, khati khan zah lo takin min pe thin suh, a tih chuan, Ka nu maw? Nui nih chuan nu angin awm rawh. Chuan ka nupui hi vawi khat te pawh i kut hmawr pawh khan lo khawih ve tawh sung che. Hnai zeta en hian ka ti a. Nang hian ani kha i hmangaih tih sawi tum a mi? Sawi tum hlek sung che. Ka pawm ve ngai dawn lo tih hriat kha. Chuan rei lo teah Sawmi hian naute hring tawh mai dawn. Midang mit hmuhah pawh a mawi lo. Ngaihsakin duat viau ang che. Amah lo chu mau atan ka pawm ngai dawn lo. A ti ve fak a. Ka nupui turah chuan lo buai vak suh. Chuan kei hian monu atana i duh em em hmeichhia saw maw? Ka duh lo va, ka hmangaih lo bawk. Hmanrua mai a nih kha, ka nui suk a. Chuan nupui chu pakhat chauh ka nei a, a danglam ngai dawn chuang lo. I pawm thei lo a nih chuan i awm ve lohna hmunah ka hruai thei tho alawm, ka ti leh. Ka pa bulah kal vat ang che. Nge nia, engkim hi ka pa ka hrilh vek zawk dawn. Ka pa hi maw i hmangaih lo a nih chuan nei lo mai rawh, ka ti leh a. Naupang zak thei lo lutuk, i tawngkam kha fimkhur rawh, a ti leh vak a. Nang pawh engei nih vak bik. Nupui hual nei chungin nupui dang i nei a. I nupui zawk pawn fa a pai loh laiin i nupui hual zawkin a pai a, a tih chuan. Ngawi hmak rawh, thinrim zet hian ka ti a. Chhun tur che ka lo nei tha viau mai che nih hi. Chuvang chuan ka thil tihah hian rawn inrawlh buai tawh sung che, ka ti leh hmuk. Kha thil kha khawiah ngei dah dawn? Kan nula chu ka zawt a. Ih hei chu eng lo a ti bah nawk a. Ning zet hian sawi vat rawh ka ti leh hrawk. I nupui aw miss khan lo pek turin min tia a tih chuan ka sam chu ka tuai chho puat a. Khawiah nge awm ka ti leh ta zawk. Room a awm thu sawi chuan rang zetin ka lut a. Saidingpuii POV. Eng thil ngei tih kha? Nang hi khawia kal bo ngei tum teh hrep a, rawn ti vin hluk tu chu ngai pawimawh lo chuan ka thil tih lai chu ka tih zawm mawlh mawlh a. Sawi ta che, nge nia kai nei tawh lo zawk? a tih chuan I hmuh ang hian ka bungrua ka siam chu nih hi ka ti liam puat a. Engvangin? Ka va han ning tawh tak em, i theihnghilh ta em ni? Kum khat chauh a nih kha. Chuan naktuk hi ni tawp ber na ni tawh bawk nen ka insiam lawk sa vek a nih hi. Hun tam a awm tawh lo. Bakah vawiinah hian ka chhuak dawn a ni, min dang sung che, ka ti leh a. A nui hul hak a. Khawiah mah ka phalna lo chuan i kal dawn lo, i hria em? a ti leh khur khur. Zak ve deuh teh, kum khat a nia. Engmah sawi buai thei nei lo bawk. Chuan maw, tualthattu ka ni lo bawk a. Ka thiannu laka ka inthiam loh vang maiin i sawmna kha ka pawm mai chauh a ni. Chu chu i lo hre ve mai mai dawn nia aw. Thu dik tak chu hriat tum la, chutih hunah chuan engkim vang khan inchhirin ngaihdam min dil mah la awmzia erawh awm tawh kher lo vang. Ka lo ngaidam ta che nih pawn nang hi pasal a nei leh che pawh hi ka tum tawh lo bawk. A awm zawnah chuan ka kut zung chal a kawk sawk sawk hian ka ti a. U, tinge khatei awm reng a? Ani vang mai mai khan na duh suh. Nangmah bakin hreawm i ti lo a nia. Chuan i pum chhunga naute kha ngaihtuah la. Hmeichhe tam tak pawn an tuar a, in tawr erawh a inang vek kher lo. Mahse mi pawhin an theih chuan ka thei ve ngei ang ti la. Ka awm a, Sawma pawh a awm bawk a. Engtik nge emaw chuan nangmah hmangaih tak tak tu che i la tawng leh dawn alawm. Chuvang chuan tun kar chu tikhan i duh leh chap la. Mahse nangmah chauh i ni tawh lo tih kha theihnghilh suh aw, a tih chuan. Ka hria e, a hlimchhawn a ka tuar rih mai mai alawm, ka tha nia. Ka nui lui sang a. Zan a ni a, van lam hawi chuan arsi te chu ka thlir a. Eng ber nge ka ngaihtuah a, ka rilru ah hian. Engmah awm lo. A ruak vek ni mai hian ka hria. Ni e, vawi tam ka dawh hram hram a, kan inneihna chhan engkim hre vek mah ila ka na tho si. Feelings nei loin hmangaih lo ni ila chuan ka na lo deuh tur. Naute lo haw tawh rawh aw. Ka tel loin i muhil thei em ni? Kei chu ka thei lo. Ka ngai che. Nang pawn min ngai tih ka hria lawm. Ka hnung lama min kuah hian a ti a, min ti phu chiang kher mai. Nang maw? Hetah eng thil ngei rawn tih dawn? Haw rawh. Ka mithmuah pawh rawn inlan tawh sung che. A tawp vek tawh tunah chuan. I nupui hual, i hmeichhe duh leh i hmangaih tak chu i nei tawh a. Kei chu i nupui ni lovin phuba lakna mai chauh ka ni. Engkim i hriat vek kha min rawn tibuai tawh sung che tia kalsawn ka tum chu. Ani kha ka duh lo a, ka hmangaih bawk hek lo a ti hmuk a, ka nui mai thung. I duh a i hmangaih vang aniang chu i fa hial a pai ni ka ti leh a. Hrep tak chuan kha naute kha a tawp chawt a, rum zet hian ka lo en thung. Ni e ka ngai a, mahse ka natna leh ka huatna kha a lian tawh miau alawm. Ka nep leh mai mai tur a ni lo tih chuan ka infuih sauh sauh a. Ka hmangaih che. Ni e, kei hian Saidingpuii hi ka duh a ka hmangaih tak zet che, i hria em? Phuba lak chauh kha ka tum a, mahse ka hre lo. Engtik laiin nge tih leh a hun ka hre lo. Mahse ka hriat chhuah meuh chuan engkim a lo danglam vek a, ka tlai tawh a ni, a ti chuai raih a. Min hmangaih i tia, ka nui a. Min hmangaih ti si khan min tin na reng a. Ka hrethiam lo. Mahse kei chuan ka duh che a, ka hmangaih thin che. Mahse nitin mai khan natna bak ka neiin ka dawng let ngai lo. Sawi tam ngai loin i hria a, thinlung nei Na ve thei tho ka nih hi. Hmeichhe fel tak leh dawh thei tak ka ni lo va. Ka lo hmangaih tawk lo che pawh ni mahna tih zawng sawiin a kal a kalsawn a. William POV. Tinge ani kha i ngaihtuah reng a? Ani chu kal tawh. I phuba lakna chauh a nih kha i theihnghilh ta em ni? I nau thattu nih kha. Tinge kei leh kan fa hi min ngaihtuah ve ta che? Thinrim taka au tawn tawn a hrawk a va rek lo turin ka insum nasat zia kha. Kum khat i tia ka tuar a ka nghak ve chang chang che a. Mahse tunah nupuiah pawh min nei leh chuang lova. A nui hak. Ngawi hmak rawh. Kei hian nang hi ka duh lo che a, ka hmangaih bawk hek lo che. Ka nu nena inthil ruahman zawng zawng te hi hre lo ka ni lo va nia. Chuan saw naute saw. Khuma naute chap ngak ngak chu ka kawk a. Ani saw vawi khat pawh ka fa angin sawi tawh sawng che. Ka fa a ni lo va, a ni ngai bawk lo vang. Nge nia, a pa dik tak bulah ka sawi zawk dawn ka tih khum hmak a. A hmel chu a tlanchhe nghal ruak ruak a, ka nui suk mai. He inah pawh hian awm reng sung che. Mi pangngai nih chuan zahna chang te hi hre ve deuh rawh. Min neih tumin bei mah la, min nei thei ngai dawn chuang lo. Hmeichhe tenawm lutuk tia phun hlukin room chu ka chhuahsan a. Bawia, ka nun min kohna chu hriat loh der tum viau mah ila, ka bula rawn thlen nghal deuh tho vang chuan ka thaw chhuak hawk. Ani pawh hi ka be peih lo bawk. Eng thil nge ni leh ta? Ka ti hmuk thung a, ka tui in tur chu ka tlak pawp a. I awm dan hi mak em mai, tiang tur hi ni lo va nia. I pi leh pu te pawh ngaihtuah ve la. Chuan a ti leh a. Chuan eng nge khi hmeichhia khi maw ka nei dawn lo. Tenawm lutuk. Nupui ka nei tawh. Nupui dang neih leh emaw pawh ka tum tawh lo bawk ka ti leh hmuk a. I nupui i hmangaih tih a i sawi ve sek hi a duh lo che a, a hmangaih bawk lo che. Mipa dang fa pai bawk a, chuan ka fanu thattu a ni bawk a, ka pawm ngai dawn lo a ti leh. Chu chu ka ngai pawimawh hran lo. Keiin ka duh a ka hmangaih chuan a tawk. Chuan hei hi hria ang che u. Ka nupui sa vawi khat pawh in va tibuai leh nih chuan eng angin nge inchungah ka chet dawn ka hre lo a nia. Ka pi leh pu maw? Umm chu chu i buaina tur a nih chu. Chuan ka pa bulah kal vat rawh ka tih che kha. Engkim a lan chhuai duh loh chuan ka ti leh hmuk a. Dawr lampangah pawh ka kal ngai lo va, engmah tih chakna phurna pawh ka nei lo. Ka nun hi ruak tak zet a ni. Ni e kei hian ani kha ka duhin ka hmangaih tak zet. Mahse ka pawm duh lova, engkim a tlai zo tawh si. Engtin nge ka tih ang ka hre lo. Ka kiang a awm se, a taksa khawia kuah vang vang te chu ka chak asin, mahse theih si loh. Lo chhui tura ka tih che kha enge chanchin? Ka thianpa Police Sangliana chu ka zawt a. A harsa ve khawp mai hun a liam thui ve bawk nen. Mahse kha accident na kha tum reng vang a ni. Chu chu nih ka ring a, a chhan chu a ngawi tlat. Kha motor pawh kha a brake kha an khawih chhia a, chuan i farnu scooty pawh kha khawih danglam a ni bawk a. Mak ka tih zawk tak chu engtin nge khalai hmunah khan a rualin an chetsual theih tih zawk a ni. Engkimah chuan dem vek bik suh. Ani pawhin a nu leh pa te a chan a, chutah a thian tha ber a chan tel bawk a. A tan chuan a nat sa tawh tur nen i chet dan kha chu mawi lo khawp mai a ti ve sup a. Ni e ka dik lo a ni ka ti ve sup. Engpawh chu ni se i nupui. Sai bialpa thin, Kha pa bialnu tuna mi kha i hria em? a tih chuan ka hriat loh thu in ka chhang a. Kha nu kha ngun leh zawka kan chhui a ngai ang. I nau nen pawh khan an inkawm tam viau bawk an tih kha. Mahse eng emaw vangin an inkawm tawh lo a ni awm a. Kei chuan ani hi chhui chian ngaiin ka hria a ti leh. A tha e, i kutah ka innghat tih hria la. A rang thei ang ber min chhui chhuah sak turin ka duh che ni. Keimah pawhin ka theihtawp ka chhuah zel ang ka ti ve a. Saw chu a tihna lam ka en a, ka inhum ruh nghal tawlh tawlh. Mipa aw kha pa teh hrep nen inpawh tih hriat zet hian a nui sang a. Sawtiang anga hlim hmel tak sawn ka bulah nui ngai miah lo. Saidingpuii POV. I hlim khawp mai maw? Ngeiawm taka ka hma zawn taka mipa rawn ding rawn chuan a ti hmuk a. I hmuh ang hian chuan enge i lo buai ve vak ni? Kalsawn ta che, hei kan kalna tur i dal tlat mai ka ti ve leh a. Ka mu ta fuh tawh teh reng nen. Ani ka hmu leh chu thinrimna hlir chuan min luah khat nghal vek ni mai hian ka hria. Aw a ni maw? I pasal ka awm ve reng lai a, khatiang mipa dang chhuahpui kha, khatiang a awm te kha a mawi viau in i hria em ni? A va han zak thei lo tak. Enteh nang nen chuan kan tawp tawh. Engtik lai nge ka pasal i lo nih? Sawi nawn fo ngai suh se, engkim a tawp tawh, min tibuai tawh suh. Hma lam pan tum la, tunah ka hlim ve tan dawn chauh va, khawngaih takin ka mithmuh hian rawn inlan tawh suh. Ka lang sawm tih leh a awm lohna lamah chuan kan kal a. I tha em? min tih chuan ka tha lawm min ngaihtuah suh. Ani vang mai mai a nat leh kha ka tum tawh lo. Ni e ka hmangaih a, ka duh a ka ngai. Theihnghilh tum viau mah ila ka thei lo. Ka thinlungah hian a cham reng a, rehni nei ngai dawn lo. Min tina tu ni a, natna tam tak min pe tu ni bawk. I nep lutuk. I hmangaih a nih chuan ngaidamin hun tha pe leh ta che min ti pawh ni maithei. Mahse maw a theih lo a ni. Engtin pawn hmangaih mah ila rilru tawp tawh chuan a theih bik lo a ni. Pawm leh ta se engtin nge ni ang? A hma anga awm leh tur chuan ka inring tawk lo va, ka chak tawk lo va ni. Ni e ka nep a ka dawih tak zet. Mi pawhin an tuar thei a, nge ka theih loh bik ang tih chu ka infuihna a ni. Nau ka nei tep tawh bawk nen. Tunah chuan ngaihtuah tur leh buaipui tur dang ka nei tawh miau a ni. Vawi khat leh chiah han sang leh teh i thei a nia. Le bawi hlau suh aw. Nauhrinna room ah chuan ka awm a, ka thei lo a na lutuk tap deuh pur chung hian ka ti a, a lo chhuak tep a nia i ti thei tih kha ngaihtuah la aw nurse nu in a tih chuan ring deuh hian ka au a ka sang bawk ti em em hian a ni maw nauhrin hi lo har a na tak zet ka zawi vek a awi a duhawm reuh lutuk tlat. Hmeichhe nei ania aw, a chhun lutuk tlat che an tih chuan ka nui ve sei a. Ka fanu tap ri ngak ngak ka hriat chuan ka na zawng zawng te khan bo duak ni mai hian ka hria. Kg thum leh gram zali lai a ni zui a, a lian tha khawp mai an tih chuan ka lawm e ka ti sup a. Keini deuh a nia, i naute hi duhawm mai bawk si. A lehpekah chuan chah tawh loh tur aw, nui sanga tih chuan. A na ve em a ni, ka ti a, an la nui dar dar zui. Ka fanu a van hmeltha chiang tak em aw, ka duat em em tur a nih hi. Hmeltha reuh lutuk, ka nauin a ti sup a, a pawm deuh reng bawk nen a atchilh a ni ber ang chu. A mak e Lalmawi, khatin pawm chung chung thin lo la, a hrip awm te pawh ti veng chu ka ti deuh hlak hlak a, a check deuh tlak tlak. Enteh Bawihte, i nu hian a thik vel che nih chu. Aa pu hian ka duat bawk che sia, i nu te reuh hian a thik che nih hi a la ti ang deuh deuh. Awi awm loh lutuk aw, ka thik lo ve. Tunge ni, mahni fate han thik ang ni. Sawi loh loh hi sawi suh, ka ti leh a. Damdawiin atangin kan chhuak tawh a, tunah chuan naute pawn kar thawmna hmang ve mek a. A hmingah pawh la ruat fel i kan tia. A pa chhun ve em em a, a mitmengah hian a pa chiah chiah a ni mai. Chaw ka rawn ei dawn, rawn luh pah a ti lung lung tu chu kan lo nuih tawp. Ka lawm lo a nia, naute i neih tur pawh ka hre lo va, min hrilh lo a, a rawn ti leh lang lang a. I zin daih kha aw, ngawi rengin ngah ngei lo zin daih ni. Engtin nge maw hrilh che se min tih reng reng ni? Melh rawm rawm hian ka lo ti ve leh a. Ni ve tho bawk si, engpawh ni se. Bialnu ka nei ania aw a tih chuan ka lo ner nang nang mai. Khatin awm lo mai teh, ka nei tak tak alawm. Nakinah ka la rawn hruai ang a tih takah chuan a tha alawm kan en ang chu ka ti ve leh a. Naute chu aw bawk chu khati khan min ko tawh suh. Ka fanu hmu tur hian i phalna lak kher a ngaiin ka hre lo a dik em? Chuan nangmah pawh ka ko lo che. Kan fanu hi lawm ka koh a tih chuan ka thaw chhuak khawp. Tikhan i hmu tawh bawk a haw tawh rawh. Ka nau a lo haw hman chuan a tha lovang haw tawh rawh ka ti leh a. Ka rualin lo haw tawh rawh. Kan vaiin haw ang u a tih chuan zak ve deuh teh. Vawi engzat nge hun tha ka pek che. Duh lo a hrethiam duh lo tui nih kha. Tunah chuan hun tha a maw pek leh che pawh ka tum tawh lo. Ka na hnem tawk tawh viau bawk e. Nang pawhin nupui leh fa i nei tawh a, lungawi rawh. Chuan i nu kha lo hrilh ang che, vawi khat pawh ka chungchang sawiin emaw min tibuai tawh suh se. Ka ngawi mai mai tawh dawn lo a nia, ka ti leh. William POV. Haw rawh. Rum zeta min melh chung hian a ti a, a aw pawh thinrim tih hai rual a ni lo. Ka kal phawt ang. Mahse engtik nge maw chuan nang leh kan fanu hi ka kiangah in awm leh ngei ang. Chu hun chu rei tawh lo vang. Thudik engkim ka hre vek tawh ka ti sup a. I hriat chuan a tha nih chu. Chuan ka thiam lo a awm lo tih i hre bawk ang tiraw? Ngeiawm zeta tih chuan i sawi dik. Mahse hei pawh hi ka chiang khawp mai. Nang hi ka nupui a ni a, nang lo tu hmeichhe dang mah duh leh hmangaih ka nei lo. An awm a nih chuan ka fanu chauh hi ni ang ka ti leh a. Ka tupa ka pin min lo biak chuan ka ding a. Pi enge ni ta? ka ti vat. A tar tawh bawk nen. Ka pi leh pu te pawh hi ka duh ang pawhin ka ngaihsak hman meuh lo zawng a nih hi. Sai khan fa nei tih ka lo hria a, a tih chuan, Aw nei tawh e, ka pi engtin nge i hriat a? Mak ti deuh tak hian ka zawt a. Sai khan min hrilh alawm mawle, a tih chuan mak ka ti lehzual. Mak i ti ang tih chu ka hria alawm. Mahse ani kha i nau thattu ni lovin a thian that tak a ni sin. Hmeichhe fel tak leh hmangaihna ngah tak a ni a. Inah pawh hian a rawn leng ve thin alawm. I pu nen hian kan ngaina em em bawk a. Heta awm chhung zawng pawh khan a tawrh nasat zia te engkim kha kan hriat sak a, kan hmu ve sin. I awm loh laia i nu leh kha hmeichhia ina an tih dan engkim te kha a tawrh hi nasa ve em a ni. A duh chein a hmangaih em em che a, nang chuan i hmuhsak ve ngai si lo. Natna bak i pe ngai lo a nih kha. Hmeichhia hian min tinna reng tute hi maw eng ang pawhin duhin hmangaih mah ila. A tuar hram hram a, a dawh thei em avang khan a nepin a dawih zep tihna a ni lo va. A hmangaih chuan a hmangaih anga a hmangaih let hun kha nghak a, ngaihsakna, duatna aia natna, hmuhsitna dawt reng chuan. Tlem te te in na a inkhawl khawm a. A tawpah chuan na leh chuang tur pawh awm lovin a kal bo mai thin. Ngaidam mahse a thinlunga hliam leh na tam tak kha a reh ve mai mai thei tawh ngai lo. Hriatchhuah hun leh nat hun a nei leh tho thin. Tunah pawh hian Sai pawhin a ngaidam che pawh ni thei. Nawr lui suh. A thinlung na leh hliam kha a na thuk tawh em a ni. A tih chuan sawi mai tur pawh ka hre lo. Saidingpuii POV Eng thu mawi sawi kha? Sawi leh ta che. Police pa thusawi chu ka hriat sual emaw ka ti hial. Ka awih thei lo, engtin nge nih theih zawk? Ka sawi ang chu ni mai. Tunah nangmai kal lo a nih chuan tualthattu niin dam chhungin a tang tawh ang. Chuvang chuan dang turin ka duh che. Engkim kha hriat chhuah vek a ni tawh a ti leh a. Khawi hmunah nge chu chu sawi vat rawh vin zet hian ka ti a. Ni e ka hmangaih alawm. Nat taka min siamtu a ni. Ngaidam tawh mah ila awmdun leh chu ka duh chuang lo. Ka fanu pa ni miau a. Tualthat a nih chuan engtin nge a fanu bulah hian ka hrilh ang? I pa chuan i ni phuba la in tual a that a, zelah a tang ka ti dawn em ni? Chutiang chu ka thlen tir thei lo va ni. A hmun a sawina lai chu ka pan a ti ila amah ngei hian min hruai bawk. A hmun kan thleng a, ka zawng kual nghal chul a. Ka fanu thla khat mi lek chu ka paw bawk. William, ka ko a, ka hma zawna silaia meeting ka hmuh chuan hlauhthawnna hlir chuan ka khat vek a ni mai. A lam pan chuan ka tlan phei hlawk hlawk a. A mikah tum ka en chu ka awih thei lo, Sawmkima maw? Mak ti zet hian ka en a, Kap suh aw tih leh a hma zawnah chuan ka va ding a, rum zet hian min lo en a. A hmelah pawh a thin a rimin thah mai a hreh lo hmel hi pu a. Nang maw? Hetah eng thil ngei rawn tih? a ti hmuk. Ka dang dawn che. Hetiang hi chu a tha lo that suh ka ti leh a, sawi tur pawh ka hre lo. A bo vek ni mai hian ka hria. Awmsawn rawh. Ani hian ka nau khan na takin a siam a, chuan a that bawk a. Chu mai pawh ni lovin i nu leh pa pawh thinrim seh chilh zet hian a ti chhuak leh hrawk a, chu chuan min chhawng tak zet. Sawmkima ka zuk en a, hlauhthawn hmel zet hian min lo en a. Ni e ka thian a ni a, engtin nge nih theih zawk? Ngati nge tu pawh mai hian min tih nat mai ni? Ngati nge? Chu pawh ni se a ni thah vang hian an ni chuan lo let thei tawh dawn chuang lo. A hremna chu a dam chhungin a hmu tawh dawn alawm ka ti leh a. Tunah pawh a ni lam kha i chang a maw? A nunna i hum sak bawk a. Nge nia, nang hian a ni hi i hmangaih ve zawk a tih chuan Ni e ka hmangaih. Ka thian leh ka unaupa a nihna ang chauhin a ni, a bak a awm lo. Hrep tak chuan tualthattu nih hi a ti leh a. A tha lawm ani hi i that dawn a nih chuan kei hi min kap rawh. I duh leh ani hi i kap leh dawn nia. A mitah tak chuan ka en a. A silai hmawr chuan ka lung zawnah chuan ka nawr bet a. Awmsawn rawh. Tunah ka kap duh mai ang che a tih chuan kap rawh i fanu hi i ngaihtuah lo a nih chuan kap ta che tichuan zelah tual thah tual thah vangin i dam chhungin i tang tawh ang a i fanu lo chhang lian zel ang a khawiah nge a pa tiin zawhna min zawt ta se i pa chuan tual a tha vangin zelah a dam chhung hun a hmang tiin ka chhang dawn em ni? A mitah tak ka en a, Mi in i pa chu tual thattu, tual thattu fanu tih an sawi chui duh dawn em ni? Ngaihtuah chiang rawh, ka ti leh. A tawlh hnung dat a, a silai chuan min la tin reng chu. Ring zeta auin van lam hawi chuan a silai chu kap puak vak vak a, ka en reng thung. Hrep tak hian ti leh hrawkin min rawn pan a, ka lo kuah thung. Hahdam tum rawh, i fanu hian a hlau mai ang che. Ka fanu hmanga ka vo lo a nih chuan ka beng dai thei dawn miau lo. A thaw ri hrawk a, Ka fanu te ka tih palh lutuk, apa hi ngaidam rawh aw. Apa hi a thinlung a nain a thin a rim em a. Ka lo ngaihtuah tel lo che a ka tih palh. A fanu chu chul heuh heuh a, Chuan ka lawm e, a ti sup, ka chhang lo va. Eng thil pawh ti dawn la i fanu hi ngaihtuah tel zel ang che ka ti sup. Eng thil nge thleng a? Sangliana'n thaw hlawi hlawi chunga a rawn tih chuan i hmuh ang hi ni mai ka lo ti sup. Hmela, nang hian i hrilh a ni maw? a tih chuan engkim kha chu ka la hrilh vek lo a nia. Tuna thil thleng mek dang tur chauhin ka hrilh a ti nui vur vul a, a tul kher lo asin a tih chuan a tul lutuk zawk a nih kha. Ni lo se chuan ka thianpa pawh ni mah la ka man che ngai dawn a, chutiang te chu a nawm hi i ring hrim hrim a mawni? Nge ka man zawk dawn tho che a tih chuan ngeiawm hi kan lo ti hman khawp a. Kar khat hnuah chuan zelah kalin Sawmkima chu ka hmu a, engtin ngei theih zawk? Rin ngaihna pawh ka hre lo. Mak ka tihna hian min la chiah piah hneh em atin a ni. Min la chhawng reng mai. Ka rin em em leh engkim ka hrilh thin na ngei chuan ka nu leh pa ka thian tha ber nunna laksak a. Tichung khan engtin nge lem chang khan kan hnaih takah te khan a la awm ngam zawk. A hlauthawng ve ngai miah lo zawk nge? Chu aia mak leh zual chu kha nu Sawmi fa pawh kha Sawmkima fa lo ni reng a, a mak hi ni mawlh mawlh mai. I nu leh pa te khan kei hi min pawm mai se tha tur. Mahse min duh lo a, enge ka thah loh bik ang? Ka duhna che rei tawh em em a, mahse nang chuan thian leh unaupa ang bakin min en lo va. Mipa dang bula i nui thin te, i awm te hian maw ka na thin asin. Mahse nang chuan i hre ngai si lo. I pasal, aw, kha hmeichhia i thiannu tih a i sawi ve, pawn lam chauh a tha. Mahse chhungril erawh huatna leh khakna a khat. Kha kha maw hmeichhe tenawm lutuk a nih kha, i hre tawp nang. Vawi engzat nge ka mutpui tawh? A nui a mak ka ti tak zet. Ni e, i tan chuan a mak ang. Nang chu i rilru a thain a tluang a. Mi tute pawh mai hi i nelin i kawm thei vek. Nangmah anga rilru tha vek tur a i ngai a. Mahse ani chuan maw i hnung lamah engtianga nasa in nge sawi chhiat chhin thin che i hre der si lo. Ka duh che tih a hria, ka hmangaih che tih hriat nu phei kha chuan nang hi thah che kha tum reng thin che. Ani kha chu sex hmanpui atan bak hian ka duh tak tak lo. Mipa hrang hrang mutpui thei a nih kha. A ner sawk a. Tichuan engkim chu i hriat kha, kha motor kha kei hian ka khawih danglam a. Mahse i nu leh pa te kha an chuang ang tih rin ngaihna ka hre lo. Kha motor kha i thiannu khan a khalh a. Mahse an haw lamah chuan i nu leh pa an chuang a. Khatiang kha thleng ta nih kha. Scooty kha chu engtin mah ka ti lem lo. A awm ve tih pawh kha ka hre lo hrim hrim a ti leh a, tap lo tura ka insum nasat zia hi. Khang thil ah te khan i inchhir em? Vawikhat tal pawh kan bula i awm khan nuam lo tihna te, hriatchhuah hlauhna ten i awm thin em? tiin ka zawt a, a pawi ka ti. Ngaihdam tlak ka ni lo tih ka hria. Keimah pawh hi vawi tam inpek ka tum ve thin, mahse ka ngam thlawt lo va tin a ni. Ni e, misual tak leh zak thei lo tak chu ka ni. I nu leh pa ngaia i chah chang te hian ka inchhir a, hrehawm ka ti ve thin. Ka hmeichhe duh leh ka hmangaih em em chu na takin ka siam a, a hmangaih te ka laksak a. Inna hmel ka hmuh hian maw keipawh hi ka na ve thin asin. I nui hmel te, i hlim tih ka hriat pawhin ka hlim a, ka lo hrethiam har mah mah a ni. Hmangaihna chu mi pahnih inkar a thleng thin. Pakhat chauhin a hmangaih chuan a kim thei lo. Hmangaihtu chu a hmangaih kiangah chauh a hlim thin a, engtin pawn bei mah ila, i tan chuan i thian leh i unaupa nih bak ka chang ve ngai dawn lo va. Chu pawh chu tunah chuan ka nei tawh lo. a nui hak a. Engkim a thleng tur chu thleng vek tawh, a lo let thei dawn tawh chuang lo. Tihian i hremna chu i tuar mek a. Ka tan kan unau tan chuan thian leh unaupa kha i la ni reng ang. Ka fanu tan pawh a putea i la ni reng ang. Tunah chuan min chhawnga ka la na rih em a ni, hun ka mamawh ka ti sup a. William POV. Ka una hria chuan a lawm dawn miah lo a nia. Ka nupui duh tak nauin kan fanu in lama hruai ka tum chu min lo ti a, a ho lutuk tun atang chuan ka nupui leh ka fanu hi ka kiang an awm tawh ang, engkim vang khan ka thiam lo a nia ka tihpalh tak zet a ni. I u hi. Kei hian ka duhin ka hmangaih tak zet a, ka ti na ring a. Natna bak ka pe ngai lo tih ka hria. Min hua tih pawh ka hria a, mahse ka kiang a awm se min hua nih pawhin ka hmuh phak leh khawih phak a awm se ka fanu nen hian ka duh a ni. Ka sual a ka chapo tih ka hria, mahse ka hmangaih chan hlen ai chuan ka chapo na hi ka dah hniam thei. Chapo hun a ni lo tih ka hria. I thinlung taka hmangaih i neih ve hunah chauh min hrethiam thei ngei ang, ka nui suk a. Ka u hi tun hma mi ang mai mai a ni tawh lo a nia. I dawh theih viau a ngai dawn a. Na a tuar hnem tawk tawh a, chuan tun bak chu ka ngaidam tawh lo vang che. Ka unaunu, ka farnu, ka chhungkaw neih chhun a ni tih theihnghilh ngai sung che. A mit atanga hlimna mittui ni lo, natna mittui ka hmu leh anih chuan chu hun chumi ni chu i hmuh tawpna ni tur a ni tawh ang hre reng ang che a tih chuan ka hria e. I u i ngaihtuah leh i hmangaih ang bawk hian kei pawhin ka hmangaih a, a hlimna chauh hi ka duh ber a ni ka ti ve sup a. Ka fanu te reuh te a pa bulah awm tawh ro aw. A nu pawh rawn kal vat mai ang. Ka fanu min chhun em em tu leh a nu hmui chhun em em tu chu ka en a. Duhawm lutuk hmeltha tak a ni. A pi leh a pu te khan maw an hmu ve chak tawh lutuk che a, an duat dawn teh mai che nia aw. Ka fanu ka pawm chu ka be mawlh mawlh a. Mipa dang fa anga a sawi khan ka na a nih kha. A ni dawn lo tih hre reng mah ila min ti na tho sia. Mahse tunah chuan ka hlatah hian in awm leh tawh ngai lo vang. A biangah chuan ka fawp zeuh va, a chap lo bawk nen chah belh lo tak a ni. A pa kut chu i hre ve hle ni maw? Ka nui suk suk a. Hei hi maw kan tunu chu ka pin a tih chuan anih hi a duhawm asin ka ti ve sup. Ni e duhawm khawp mai mahse i rawn hruai ve ngawt a Sai khan a hria em? Nge nia a phalna zawkin i rawn hruai a la te bawk si a tih chuan Pi a nu te chu rawn kal vat mai dawn alawm ka ti liam puat a. Chuan ka nu nang pawhin ka nupui hi ngaihdam dil bawk ang che. Chuan ka pa bulah pawh ngaihdam dil ang che. A ngaidam che nih chuan i van nei ah ngai la, chuan Mizoramah hian rawn kal tawh sung che. Ka pa pawhin engkim a hriat tawh kha. Vawi khat pawh ka pa hi i phatsan leh nih chuan ka nu i ni tih ka theihnghilh tawh ngei ang. Tun hi insiam that nan hmang ang che. Chapona hian khawi ram mah khawi ram ropui mah a thlen lovang che ka ti leh a. Ni e ka lo thiam lo tak zet a ni. Ngaihdam tlak pawh ka ni lo. Sai chu lo thleng se ngaihdam ka lo dil dawn nia. Chuan i pa pawh chuan Ka nu, ka pa nangni pawn min ngaidam ang che u, ka sual em a ni, ka inchhir tak zet. Keimah thiam loh vek a ni a tih chuan ka chhang tawh lem lo. Tu pawhin tihsual kan nei vek. Mahni tihsual hria a, thinlung taka ngaihdam dilna thinlung rilru a put chuan ani tluka mi huaisen an awm lo. Mahse chumi lo lo ngaidam tur chuan a ngaidamtu tur kha chak tak nih a ngai thung. An ngaidam lo che nih pawhin dem lo la, an ngaidam che nih pawhin ka sawi fo thin kha. Theihnghilh vek thei a ni lo. Mihring kan ni a, kan dam chhung hi chuan hriatchhuah chang kan nei lo thei thin lo, a ti luam a. Saidingpuii POV. Hmela, nang William misual, khawiah nge ka fanu khai dah, sawi vat rawh. Thinrim deuh hian ka hma mipa ipte zen chunga hmuhnawm tih hmel deuh a min lo thlir tu chu ka melh rawm rawm a. I lo haw tawh a, kan fanu pawh a tha e. A pi leh pu te khan an duat lutuk a a tih chuan a hawina lam ka en a. Kan fanu te chuan lo chhaih nui ve ar ar a nih chu. Ka nu leh pa te kha la dam se chuan an duat ve ngei awm sia tih te ka ngaihtuah thin a nih kha. Mahse kha accident kha lo thleng lo ta se, ani hi ka tawng lo ang a, ka fanu pawh hi ka nei kher lo vang. Naute lo haw tawh rawh, i tel lo chuan ka kim lo a tih chuan in ka nei ve reng, ka inah chuan ka haw tawh ka ti ve leh a. Kha chu inchhungkua chuan tunah chuan i in tak tak ka bulah ka kiangah Nupui chu a pasal awmna piangah a awm tur a ni a tih chuan pasal maw? Nupa kan nih lai reng ka hre tawh lo mai. Tunah chuan ka fanu tan nu chauh ka ni tih ka hria A bak a awm lo. In duh chuan a changin in awmpuiin in hmu ve thei ang. Mahse ka lak atanga lak hran kha chu ngaihtuah pawh ngaihtuah suh u ka ti leh a. A tlai tawh. Va lut la va hruai chhuak rawh ka tih zawm leh zat. Ka sawi tawh kha ka fanu nia a pa ka ni bawk. Chuan i awm duh nih chuan awm la, i duh loh chuan nangmah in i haw thei. Ka fanu chu lo ngaihtuah duh suh ka enkawl thei. Eng thil pawh ti dawn la, i fanu hi ngaihtuah hmasa ang che. A sawitu ngei i nih kha, a ti leh a, sawivu intih hmel em em zui. A tha lawm, i awmpui thei te chuan buaina ka nei lova tha zawk daih alawm. That takin lo enkawl ang che, tih leh kalsawn ka rual a. Saidikpui, eng ang hmeichhia nge maw i nih teh hrep le? Vawi tam mipa ka nihna angin ka inphah hniam tam tawk tawh. A tha e. I fanu hi rawn hmu leh ngai tawh sung che. Duh lo a hnuchhawn tui nih kha. A aw a natna lang chhuak pawh ka hria. Ni e ka danglam tawh. A chhan chu maw helai hi na tawh lutuk a. Ka awm zawn chu ka kawk a, ka tuar thei tawh lo. Tha takin enkawl ang che. Ka insum zet hian ka sawi a, ka na tak zet. Ka fanu i pa chuan a hmangaih che, tha takin a enkawl ngei ang che. A nu hi maw? Ka huaisen tawh lo a ni, ka sual em a tin a ni tiraw? Ka rilru chuan ka ti mawlh mawlh a. Kan inchhung ka lut a, dan zawh rual lovin ka chap a, ka mittui pawh hruk hul ka tum chuang lo. Ka nauin min lo kuah vat a. Tap rawh a tha vek. I thawl vek mai ang. Ka samah chuan a chul hliau hliau a. Ka sawi theih chu awm lo, mahse ka sawi ve hrim hrim ang. In inkarah fate lo awm tawh a. Tiang anga awm hi a tha ber lo a nia, u. I natna te kha dah tha la. I fanu tan khan tuar hram hram rawh. Engtik nia emaw chuan i la tuar chhuak ve ngei ang. Fa chu lo nei lo ula, inthen hlen mah ula pawi ka ti lo. Mahse, Bawihtei hi khawngaihthlak em a ni. Nu leh pa dam reng chunga fahrah ni mai tur hi ngaihtuah la. Nu leh pain an boral san. Kan unaute leh midang pawh hi miin min hmuh dan leh min en dan te hi Chutiang ang chu i fanu chungah thlen tir ve suh. In pa pawh inchhir tak zet tih a mitmengah khan ka hmuh thiam sak asin. Vawikhat pawh a ti na che a, i mit atanga natna mittui a luang leh nih chuan eng pawh huamin ka kiang a inawm tawh ang. Let turin ka ti tawh lovang che. I hmangaih chu rintlakin a awm ang. Ka nu leh pain an sawi thin kha leh i fanu pawh i ngai tawh lova mi? Tunah pawh hnute hne chakin a lo tap ngak ngak tawh mai thei asin a tih chuan ka tap lai chu ka tawp a. Ni e mahse ani bulah khan ka ti sup. A ho lutuk i tan ni loin in fanu tan alawm i tih dawn. Kal rawh le a tih takah chuan ka lawm e ka hmangaih che. Tunah chuan ka chapona te dah tha a. Mi in engtin pawn min lo ngai mahse ka fanu tan ka tuar hram hram ang a. Thihna te nih loh chuan tumah in ka fanu hi fahrah tih an sawi hi ka phal ngai lo vang. William POV Bawihte hei te te hne rawh aw. Ka fanu chap vak vak chu a hnute tui siam chawp ang kha hnek tir ka tum a, mahse duh miah lo. A nu hnute tui ngei kha a ngai a nih kha. Naute hian a hre hrang ve bawk nen ka pi in a tih chuan ka thaw chhuak hawk. Tunah dar sarih ri tawh a, a tap lah bang thei der si lo. Tunang hunah tunge mawni? Lo awm rawh u, ka pin a ti a, a kalsawn zui mai bawk. Khawi a ril a ṭam a nih kha, rawn titu chu mak ti zetin ka en a. Khatia min en reng loh khan min pe vat ta che. A ṭah reng kha ti bak hlar tu chu ka nuih chhuak hawk a. I lo let a, ka ti sup, tawi te hian a nui a. Ka fanu chu ka be a, Bawihte, i ril a ṭam a maw? Tete hi hne la aw. Sofa a thut pui pah hian a ti a, a be mawlh mawlh. Khatah khan ding reng suh ka ril a ṭam, chaw ei tur min va siam vat rawh a tih leh chuan chet mai nachang pawh a hre lo hian ka lo en reng tih ka hre chhuak ve chiah. A dik chiah enge khatah khan i awm reng? In nu sawi chu i hre nange? Ka pu pawh chuan a lo ti a, ka kalsawn zui ve mai bawk. A lo lan leh kha ka ring tho si, ring ngam chiah si loin ka awm a. A chhan chu kan fanu hi awm tlat alawm. Ni e kan fanu te hi min inzawm tir leh tu ni. Chuan kei hian chan leh hi ka tum tawh lo bawk. Ani chan ai chuan eng pawh ka ti mai ang. Nui dar dar ka hriat chuan ka khi ve suk a, hetiang anga nui ri hi he inchhungah hian a rik lohna rei tawh zia te ka ngaihtuah a. Saidingpuii POV. Sai i lo let chu ka lawm tak zet. Khawngaiin kan tupa leh a nu hi ngaidam hram ang che aw. Ka pi in ka kut a min vuan chung hian a ti a. Pi nang te chu tihsual i nei hleinem. Ngaihdam min dil chhan tur pawh i nei lo a nia. Khatei awm chuan hrehawm ka ti daih zawk a nia ka ti a. Nia lo let chu ka tum tawh lo. Mahse ka fanu tel lo hian ka awm thei dawn si lova. Nausen mai chauh kha a ni bawk sia. Ka fanu khuma tui taka muhil sak sak chu ka en a, ni e fate vang hian tu pawh hian kan tuar a. Mahse tawrh theih loh chin hi awm ve a. Mahse nang chuan hun thai pe a, tunah chuan nupa hlim tak leh inhmangaih tak ni ula. In fanu tan nu leh pa tha tak nih tum ang che u. Bawia pawh hian hrehawm a ti sin. Mahse tunah chuan engkim a danglam tawh a, ni a lo chhuak a tla leh ang hian ni thar lo chhuakin beiseina thar nei ila, hnung tawlh zawng ni lovin hma lam pan tum tlat ila a tih chuan Ka lawm e aw pi, ka pu nen hian ka tan chuan in hlu tak zet a ni ka ti sup a. Kha han inbuaipui teh u, e kha hei hi Ka fanu khan lehkha hi pe tur che in min tia. I hmel pawh hmu ngam lo che a, hrehawm a ti lutuk a, a let leh ta nih kha tih pah hian lehkha hi min pe a, ka lo ban ve mai bawk. An chhuak zui ve mai bawk a. Ka fanu ka monu duh tak. Ni e vawi tam tak tawngkamna tak tak, hriat nuam loh tak takin ka awmkhawm che a, ka tawngkhawm thin che a. Ngaihdam tlak pawh ka ni lo. Mahse ka ngaihdam dil hmasak ber i ni a, mi tuma bulah ka sawi leh ka dil ang tih pawh ka rin ngai loh chu a hmasa ber na tan ka dil che a. Dil dan vak che pawh ka thiam lo. Mahse ka fapa khan maw a hmangaih tak zet che tih ka hria. Kei a nu vangin tiang a awm hi ni a, ka fapa kha lo enkawl chang che aw. Chuan engkimah ka tihpalh min ngaidam dawn nia. Chuan engkimah ka lawm bawk e. Ka chhiar zawh chuan ka khup a, ni e, ka haw hran lo tumah kha. Rilru chhia pawh ka phu lo, ka pu lo. Mahse thinlungah hian tlem te tein a inkhawl khawm a, chu chuan dawl zawh loh hun a nei thin. Ni e hun tha chu tu pawhin kan phu vek alawm. Ka fanu hi fahrah tian sawi ka phal lo a nih chuan ka natna leh ka tawrhna chauh ka hre reng thei bik lova. Keimah ang tho a tuar ve tu a ni tih ka hria. Tun atang chuan harsa ti mah se ka tum anga nu leh pa karah hmangaihna kara lo chhang lian turin ka duh a ni. Naute, hei aw ei tur chu rawn ti sup tu chu ka en a. Ei dun ila, i la ei bik lo, i la ei bik lo tih ka hria nia, ka nui var var a. Ni e kan na ve ve, kan inhmangaih tawn ve ve a. Natna inpek tawn reng ai chuan engkim a bul atanga siam that vek a ngai a ni. Ka lawm e i lo let leh a. Tun atang chuan thihna chauh lo chuan min then hrang tawh suh se. I kal ka phal ngai tawh lovang, ka hmangaih lutuk che. Chuan kan fanu nen hian ka kut a rawn vuanin a tuai heuh heuh va, kei deuh hi ni engkimah ka lawm e. Ka hmelma leh min tinna reng tu a ka ngaih leh ka huat em em kha ka tana min venghim tu leh min hmangaih tak tak tui ni. Ka tan i awm reng a, ka tan awm reng thin ka rin em em leh ka unaupa ka thian ti teh ah ka lo sawi ve thin. Ka hlut em em, ka kiang hnai taka awm thin zawk te hi ka tana mi hlauhawm leh na taka min siamtu ten lo ni zawk a. Phuba lak nan min hmang a, mahse ka duh che a, duhna atangin hmangaihna ah, hmangaih luatna vawi tam takin kan awm a, natna karah chuan nunna te reuh te awm a. Chu nunna te reuh te chu chung huatna, natna, phuba te zawng zawng chu a rawn thian fai vek a. Kan fanu ka nui hak a, ni e kan fanu hian engkim hi a siam tha tih ila dik ang. Ka hmangaih che. Thinlung hliam tawh hnu dawhthei leh beidawng loa i hmangaih tlat avang te engkim vang pawhin thinlung na tak pawh hmangaihna tak tak a tawn hnu chuan a tuam dam leh thei a. Hmangaihna satliah nih chuan damna, hlimna thlamuanna aiin hlauhthawnna natna keng tel vek thin. Ka thinlung hliam tuam damtu Hmangaih taka enkawltu i nih vangin ka lawm e. Chuan ka hmangaih che u, kan fanu. Chuan ka pi leh pu te. Chuan i nu, aw ka nu pawh ka ngaidam vek tawh. Tun atang chuan kan fanu tan nu leh pa tha tak nih tum ang aw, ka ti a. Kan fanu bulah chuan mu in kan in en vang vang a, tunah chuan ka famkim ve ta. A tawp ta.